Ka hming chu Rafael Lalrinmawia a ni a, ANZ channel hmingin chibai ka buk a che u. A hmasa khan Mizoram khawvel ram pumpui hi Pathian ta a nih zia kan lo sawi tawh a, tunah chuan ram chungchang kan sawi dawn a ni a, a bikin Mizoram chungchang a kan hmalak dan te leh kan thil tih dan te leh sorkar chet dan te leh mipui ngaih dan te hi kan sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan ringtu kan nihna angin kan innghahna, kan innghah chhan chu Pathian thu Bible a ni a. Chuvang chuan Tirhkohte thil tih bung 70 chang 26ah chuan, Tin lei chung zawng zawnga awm turin bul hmun khat vekin hnam tin mi a siam a, an tan hun bi te a ruat a, An awmna ri te pawh a kham sak a, a ti ni. An awmna ri te pawh a kham sak a, a ti ni. Awle, Pathianin leilung a siam a, chutah chuan mihringte a dah a. Chung mihringte chu chi ah leh hnama thliar kan lo nih takah chuan Pathianin kan awmna turin ramri te kham a kham a, chu chu Mizo in khuavang ramri kham kan tih a kha a ni a. Chutiang chuanin ih keini Mizo chhungah pawh hian ih chi peng hrang hrang kan awm a, ih Sailo lalna hmun te, tin chutiangin Zahau ho lalna hmun te, tin Thlanrawn lalna hmun te khatiang khan ah Thahdo ho lalna te, tin Paite ho lalna te, Hmar ho lalna te, khatiang khan Hrangkhawl ho te lalna hrang hrang kan nei a, chung lal hrang hrang te chuan ramri fel tak khamin an lo awm thin a. Chumi kan luah ram tak mai chu kan hnam tana Pathianin a ram min pek a chu ni ta a ni. Chumi a nih avang chuan chu ram chu eng nge, eng atan nge kan hetia awm tlawk tlawk ringawt tur hian ami kan ih Awm ang tih laia hi kan inzawhna tur a ni a. Chuvang chuan tun hunah hian ka sawi duh chu i party rilru pu lo ila, zpm pawh kan lo ni thei, mnf pawh kan lo ni thei, Congress, bjp, a eng party pawh kan lo ni thei. Amaherawhchu chu kan thinlunga party awma kha paih chhuak ila, chu neutral takin heng kan thusawi te hi min lo ngaihthlak sak turin kan rawn ngen cheu a. Chuvang chuanin I mihring indemna tura thusawi kan ni lova, tute emaw va sawi sel tura thil tih pawh kan ni lova, amaherawh chu kan ram leh kan hnam hi a him em tih laia kha i kan ngaihtuah tur, kan sawi ho tur zawk chu a ni. Chuvang chuanin tuna kan sawi tawh ang khanin hnam tinte chu bul nei, bul khat atanga siam kan ni a, Chuta tang chuanin chi hrang hrangah, hnam hrang hrangah kan peng darh a. Chutah chuan kan awmna ram te lo inang lo a, kan awmna lai hmuna ni tlak dan te, ni chhuah dan te lo ian lo avangin chung thil inang lo tam takah chuanin hun bi te min ruatsak ta a. Chuvang chuanin heng hun bi hrang hrang kan neih te pawh hi ih Pathianin a lo ruat lawk a ni a. Chutah chuanin hnam tin te chenna turin ramri te kham ta a. Chutah chuan Mizoram hian eng chin hi nge ramri kan neih ve tak tih lai hi pawimawh ta a ni. A khawi chinah hian nge ramri chu kan neih? Tuna map a kan hmuh pawh hi kan ramri dik tak a la ni chuang lo va. A khawi chin hi nge kan ramri ni a? A khawi chin hi nge Pathianin a he kan hnam tana min pek a hi tih laia pawh hi kan ngaihtuah ngai hle in ka hria. Chuvang chuan kan rilrua ih kan ngaihtuah tur chu neutral deuhin mnf in an ti an ti vak lo, Congress in an ti vak lo, zpm in an ti vak lo, mnf an thawk tam, Congress an thawk tam, zpm an thawk tam tih lampang kha sawi kan tum a ni lo tun hunah hian. Chuvang chuan kan sawi tum tak zawkah hi chu kan ram leh kan hnam chungchang a ni. Chuvang chuanin Mizoram hi kan hriat angin independent ram country kan ni a, chu chu kan history ah te pawh kan hmu a, British ho mi ngo ho thuzia ah te pawh kan hmu a. Chuvang chuan country hran hlak kan ni Mizoram hi. Chu chu thalai te pawh hian kan hriat chian leh zual a ngai a ni. He kan ram Mizoram hi van atanga lo tla a ni lo a, Pathianin a khawvel a din tir a, Mizo tena kan luah theihna tura Pathianin a a lo ruat a nih avangin i he ram leh hnam himna chungchang pawh hi Pathian atanga kan mawhphurhna a ni tih hi kan hriat a tha a. Chuvang chuanin ram. kan sawi dawn reng reng hianin a hmasa berah chuan Pathian ta a ni tih hi kan hre phawt tur a ni. Mihringte ta a ni lo a, Pathian ta a ni. Chuvang chuanin ih he leilung tuna kan ruah kan luah lai ram ngat phei hi chu ih Pathian ta a nih avangin kan dimdawi a, kan humhalh a, kan venhim a. Nakina kan tu leh fate I lo thang lian zel tur te, lo sei lian zel tur te, la rawn piang leh zel tur te tana kan lo buatsaih hi a ngai a. Vawiinniah pawh hianin kan sawi duh chu Mizoramah hian Mizote kan cheng a, engvangin nge kan chen theih tih lai hi pawimawh lai chu ni. Engvangin nge kan chen theih? Kan chen theihna chhan chu he ram hi kan pi leh pute khan He ram tan hian an thisen an hlan a, an nun an hlan a ni. Chuvang chuanin an thisenin an lei a, an nunna hlanin an nunna in min lo lei sak a ni. Chu tak maia chu mipui hian Zoram a Mizo zawng zawng mai ni lovin Mizoram pawna Zofate zawng zawng, Mizo zawng zawng pawh hian kan hriat chian a ngai a. Ih, a chi lampang leh a hnam lampanga kha chu kan la sawi hrih lo, nakina kan sawi turah dah ila. Tun dinhmunah chuan a ram he Mizo mipui tena kan luah thei tura kan pi leh pu tena an lo sah zau leh an lo hum halh hi vawinia hian thangthar te hian tuna kan rorel lai te, rorel tawh sa te, ro lo rel tawh ten Kan ram tan hian eng angin nge hma an lo lak? Kan ram hi an kutah a him chiah em? Thang leh thar leh tu leh fate kan chhuan te lo chen leh zelna tur atan hian a him em tih lai hi kan ngaihtuah tura chu ni zawk ta a ni. Chuvang chuanin khawi chinah hian nge ram kan neih tih lai pawh hi kan ngaihtuah ngai a. A hmasa berah chuan ih kan sawi duh chu Mizoram hi ih tuna Mizoram kan tih lai taka hi tuna ih PL region ni thin ih Mara leh Lai Autonomous District Council area ni lo a hi chu ih Lusai Territory chhunga awm a ni. Chu chu ih Lusai Territory chhunga awm a ni a, amaherawh chu kha Lusai Territory chhunga awm a kha ih British ho in kan hnam zia te, kan ram kan humhalh dan te, kan pi leh pu te ram leh hnam chungchanga an thik thu chhiat zia te an hriat avangin ih min then darh ta a ni British khan. Chuvang tak chuanin Chin State te, Manipur te ih Tuna Thang ram kan tih te, Zampui Tlangdung te, Chittagong Hill Tract te, Mizoram te hi ih kan luah tura Pathian in a min pek a ni tih hi ih chiang takin ka sawi duh a. Chuvang chuan tunah hianin ih kan rilru a awm tura chu a nih si chuan tih awm ta a ni. A nih leh kan pi leh pu te khan he ram tana nun an lo hlan a, thisen an lo hlan khan, Eng angin nge an hlan kan tih chuan Vailen khatna leh vailen hnihna te rawn awm a, vai han tih hian helai thlangkawr vai ringawt hi an ni lo. Mi ngo ho pawh hi Zo hnahthlak kan tih mai Mizo te zawng zawng huap, Zofa te zawng zawng huap, Mizo zawng zawng te huap ni lo A hi chu i kan pi leh pu te khan mi ngo pawh ni se, mi hang pawh ni se, mi dum pawh ni se, vai an lo ti a ni. Chung ho vai rawn lian tur chuanin kan ram tha lai, kan pi leh pu tena sai ram an lo chhuahna leh sa te An lo va kahna ram a chu ram tha a ni tih hria in tuna i Baga Phaizawl, Silchar Phaizawl kan tih te, Hailakandi te, Karimganj te hi i thingpui fe huan siam nan te, thlai chin nan ten an lo hmang a. Chuta tang chuan kan ram hi a buai tan ta a ni. Chu tak maia chu kan intodelhna tur kan ram tha lai zawng zawng hi hnam dang kutah vawinia hian a awm a ni. Chuvang chuanin engatinge Assam leh Mizoram kan inrina ringawtah pawh hian buaina na men lo kan tawk thin a, kum tin deuh tho hian kan buai a ni. Heng zawng zawng hi engvang nge kan tih chuan kan roreltute lo kal tawh leh tuna roreltute pawh an ni ang, a hma roreltute pawh an ni ang, chung ho zawng zawng chuan kan ramri chin chiang lo a ro an rel vang a ni. Chu tak chu a ni. Chuvang chuanin i ramri pahnih kan nei a. an ti thin. Amaherawhchu ramri hi pahnih kan nei lova, Inner Line leh Inner Line Reserve Forest leh ih BEFR kan tih Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 leh ih Inner Line Reserve Forest Rules and Regulation hnuaiah ih 1875 kha kan nei a ni. Chu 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 tak chu a ni ta a, ih kan ramri china hi kan hre miah lo a ni tunah hian. Vawiina mla zawng zawng leh political party a ram inti hmangaihtu zawng zawng te, inti Mizo em em te, Mizoram hi ka ram a ni tia au thin te, Mizoram hi ka hmangaih a ni tia au thin te hian khawi chin hi nge kan ram tih hi kan hre reng reng lo. Kan ramri chin hi kan hre reng reng lo. Chuvang chuan mi in a LSC zau zawng leh feet engzat nge, meter engzat nge, engzat a zau nge, a dung engzat nge, a vang engzat nge tih a hriat loh chuan a thenawm pa in a rawn nek a rawn nek ang a, chutah chuan thiam a chang thei reng reng lo vang. Amaherawh chu a ramri chin a hriat a, a lo humhal erawh chuanin Engtin nge a ti ang? A thenawm pa in fit khat pawhin fit hnih pawhin fit chan ve pawhin rawn rawn nek dawn se, e thenawm pa kha i nek dik lo ve, a thi thil a dik lo ve. Chuvang chuanin he thil hi ti tawh suh tiin a khak tur a ni. Chulai takah chuan a nia kan sawi duh a chu i Inner Line Reserve Forest 509 square miles khu Inner Line Reserve Forest chhunga awm a ni a, Mizoram a ni. Mizote ta a ni tih hi kan chiang tur a ni. Kan ram chhungah Inner Line Reserve Forest an siam. Chu chu kan hriat theihna tur chuan tuna Mizoram chhungah hian District Boundary te, ih PWD te emaw, PHE te emaw in Division an nei a, Divisional Boundary te an siam a, Forest ho in khatiang khan an ih boundary an siam a, chu chu State Boundary a ni thei lo a ni. Chu tak chu ni kan hriat tura chu. Chuvang chuan Pu Suakpui Lala te leh Mingo tena i Sawi an lo tanna hmun Sangkhat Zaria 73 hi kan ram a ni a. Chu chuan a zuk huam thui khawp mai Haflong te Silchar te khu huam vek a ni. Chuvang chuan kan ram tha lai tak mai hi hnam dangin min luah sak avangin eng ang pawhin keini hi tunah hianin a tlang chep leh a tlang sawr bawk laiah min um lut a. Engang pawhin intodelna thu pawh sawi malh a, khulai ram khu kan luah a, kan enkawl hma loh chuanin Mizote hian a hmasa berah chuan kan intodelh ngai lo vang. Chuvang chuan kan ram thalai kan intodelhna tur kan buhzem hnam dangin min luah a ni. Chumi a nih avang tak chuan Joint Action Committee on Inner Line Reserve Forest demand kan siam a, Pathian khawngaihna zarah Pu Vanlalngaia te, Pu Robert Hrangdawla te, Pu Ngurbiakvela te, A, i mi hrang hrang Pi Rohmingi te ho te, PF Rintluangi te ho te, khang ho te nen khanin i hma kan la ho chho a. Khatih lai khan a phur pawh kan phur a, tin Central yma atang te, MZP te, MSU atang te, MHEP, MUP atang ten te khan Amfu atang ten Pu Zion Lalremruata te pawn an rawn tel a. Khati khan bul kan tan chho a ni, a nihna dik takah chuan. Chung ho chuanin kan ramri chin te zir chiangin eng ang chin nge ni ang tia kan zir chian hnuah eng pawh ni se Inner Line Reserve Forest hi lak let i tum phawt ang u tiin Inner Line Reserve Forest chungchang chu hma kan la a, chutah chuan hei Memorandum to the Honourable Prime Minister of India for sitting up of a Boundary Commission for Settlement, Delimitation and Demarcations of Boundary between Mizoram and Assam tih ten 2018 ah khan kan lo theh lut tawh a ni. Chutiang zel chuanin ih President ah te hei The Honourable President of India Rashtrapati Bhavan New Delhi te Prayer Prayer for immediate transfers of Inner Line Reserve Forest of 509 square miles to Mizoram te kan tia. Khatiang khanin Theihtawpin hma kan lo la ve thin a, kan hotute zarah. Amaherawh chu Mizoram hian rorelna party tena an chan hian an lungawi hma viau mai. Kan tu leh fate chenna tur hi an ngaihtuah lo reng reng a, kan ram chin pawh hi tuman an ngaihtuah ngai lo. Chumi a nih avang tak chuan i lehkha te siamin JAC khanin lehkha te kan siam a, chutah chuan he ram hi Kan neih let leh theihna tur hian engtin nge kan ti ang tih kha ril ngaihtuahna kan seng a. A hmasa berah chuan Inner Line Reserve Forest 509 square miles khu khati lai an siam tirh khan Mizoramah hian department chu sawi loh lehkha thiam pawh kan la awm lo a ni. Kan la vang a ni. Chumi a nih avang chuan i British te leh India, British India khanin i khulai rama khu keini Mizoram lehkha thiam awm lohna ram, department pakhat pawh la awm lohna ram i kan nih avang khanin Assam Forest Department kutah dah ta a. Chu chu Inner Line Reserve Forest chu Inner Line Pass kan neih an neih theihna tura kha Reserve Forest kha siam a ni a. Chu Reserve Forest chu an rawn pass an rawn kal tlang dawnin Inner Line Pass an la thin a ni. A chhan chu engvang nge kan tih chuanin he kan ram hi kan pi leh pu te khan an hmangaih a, an thik thu a chhia a, hnam dang rawn lut satliah ringawt a khan ngai thei thin lo a ni. Chumi a nih avang chuan chung ho la kan him theihna tur chuan khang ho ina keimahni ho kha an duh duh a min rawn kal pawh a, keini kan pi leh pu kan pasal tha te, kan mi hmasa tena kan ram leh hnam hmangaihna avanga thik thu chhe tak khawp a, ram leh hnam an lo hmangaihna hmangin an lu ten lo laksak ang tih hlauhin chutah chuan inner line pass hmangin pass an pe a, chutah chuan khawiah nge a kal dawn, eng nge i tih dawn, Eng chen nge i awm dawn, eng tikah nge i lo kir leh dawn, khawilai nge in veng khatiang kha record fel takin an siam a ni. Amaherawhchu chu tuna kan ILP pek dan te chu a phaw sawlh lituk tawh. A strict pawh hi kan strict tawh lo, kan fimkhur lo kan ILP pek dan te pawh hi. Chu chu a ni. Kan ngaihtuah tura chu Zoram mipui te hian Chutah chuanin Inner Line Reserve Forest 509 square miles a chu Assam Forest a awm avangin amaherawh chu a rama kha Lusai District area a nih avangin Lusai District ah leh Lusai Hills ah khan autonomy kan han nih khan autonomous kan neih khan keimahni hnenah khan chhiah hi an pe thin a, chumi chhiah an pekna receipt a pawh chu hei hi ni ta a ni hei hi kan ta ni lo se. Kan roreltu hmasa te hnenah khan chhiah hi an pe lo vang. Hei hi chhiah an pekna a ni Assam sorkarin. Chu chu a ni ta a, chumi a nih avang tak chuan kan sawi thin a. Chief Minister kal tawh te hnenah pawh kan sawi a. Tin, tuna kan Chief Minister ngei ngei te pawh Opposition mla a nih lai te pawn a inah te pawh kan lenchilh a ni. Chutiang khawp chuan kan lo buaipui a. Chutah chuanin i thil pahnih demand kan nei a. Chu thil pahnih demand kan neih chu a hmasa berin Inner Line Reserve Forest 509 square miles khu Mizo ten kan enkawl theihna turin A hmaa Forest Department chu sawi loh, Forest Guard pawh kan nei lohna hmunah khan vawinia chuan Principal Chief Conservator of Forest thlengin kan nei tawh a. Chumi a nih avang chuan he ram hi kan enkawl ve thei tawh e tia lehkha ziak turin kan Forest Minister kal ta te leh kan Chief Minister kal ta te pawh kha kan lo ngen thin a. Chutah chuan kan ngennaah chuan engtin nge kan ngen kan tih chuan pakhatnaah chuan Assam Forest kut atang hian Mizoram Forest kut a awm ve rawh se tia lehkha ziaka ngenna siam turin Ministry of Environment and Environment and Forest, Government of India-ah lehkha thlen turin kan ti a ni. Chuan a pahnih lehnaah chuan helaia ka sawi ang khan chhiah min lo pek tawh thin a hi. He chhiah min lo pek a hi i Assam-in UT kan nih hnu kan nih sangkha 72 atang khan min pek tak lo avangin Chu chu pawi em em a. Chuvang chuan 1972 kuma min pek tak loh atang khan Assam sorkar hnenah hian kan chhiah tlingkhawm leiba leh a pung hi dil ni rawh se kan tia. Vawiini thlengin dil ngam kan la awm lo. Chuvang chuan tuna mla leh Minister hote, kan Chief Minister te pawh ka zawt duh cheu. Mizoram mipui hnenah hianin i sawi rawh u, in ram enkawl chin hi khawi chin nge a nih tih hi ka zawt duh cheu a ni. In ram enkawl chin ramri hi khawi chinah hian nge in rin dawn? Vawiini thleng hian ramri tih fak tur hi kan la nei lo. A thenin tun hmain kan zuk luah lut thuk deuh tawh alawm kan ti. Kan luang chu kan ram alawm. Kan ram chhungah Inner Line Reserve boundary kha an rawn siam mai a ni. Mizoram state chhungah Serchhip district boundary awm avang khian Serchhip khi Mizoram a ni lo tihna a mi. Thenzawl Division Forest Division in Thenzawl Division line ramri a kham avangin Thenzawl chhunga forest ram chhunga kha a ramri chhunga awm a kha Mizoram a ni lo tihna a mi. Chuvang chuan Inner Line Reserve Forest hi kan ta a ni. Chumi chu kan neih theihna tur hian Kan sorkar, kan roreltute hian hma in lak a ngai. In la lo a nih chuan kan buai reng dawn. Chutah chuanin kan pi leh pute thlarau kan zah tur a ni. He ram leh he hnam tana an nuna hlantu, an tu leh fatena kan luah theihna tura an neih ro hlu ber an nunna hlana an thisen an lo lei tawh. He Mizoram leilung leh kan pi leh putena an lo luah chin rama hi kan humhalh tur a ni. Chu chu vena thangthar te leh kan roreltute, kan officer te, sumdawng zawng zawng te, a mipui mimir leh hnathawktu zawng zawng te pawhin a Pathian atanga kan mawhphurhna a ni. Kan pi leh pu te, min thlahtute atanga kan mawhphurhna a ni bawk. An thlarau pawh zahawm. Min petu Pathian pawh hi zahawm ka ti kei chu. Chuvang chuan kan ram hi a him em? Kan hnam hi a him em? Vai ho ina an duh duh a min rawn tih bual min rawn bawl kual vel tur hi he ram leh he hnam hi Pathian ina min siam chhan a ni lo tih pawh hi kan hriat a tha. Ringtu kan nih chuanin kan rinna hi kan ti lang ngam tur a ni. Pathian atanga chhuak kan rinna hi a nih loh chuan engtik hunah nge kan tih kan tih lan ang. Chumi a nih avang tak chuan i ka Mizo pui duh tak te u hei hi ka ka sawi duh a ni. He ramah hian nung la, cheng la, awm la. Mahse i chenna leh i nunna leh i awmna kha min thlahtuten an neih ro hlu ber, an thisen leh an nunna hmanga keini an tu leh fate awmna tura an lo sah zau leh an lo lei a ni. Chumi a nih avang chuan Mizoramah hianin ri phawr phawr su tha laite pawh he ram leh he hnam min lo dinsaktu kan pi leh pute nunna hlantute kha an zahawm, an thlarau pawh a zahawm. Chumi a nih avang chuan Zainah hianin hei hi ka sawi zo thei dawn lo a, a ni lo chuan a ril a sei lutuk anga mi tam takin kan ning hman ang. Chuvang chuan a hmasa berah chuan Mizo rilru pu ila, ringtu kan nihna tar lang ila, he ram leh he hnam Pathianin a min pekna kan mawhphurhna hi Pathian atanga kan mawhphurhna leh kan pi leh pute nunna leh thisen lo hlantute laka kan mawhphurhna chu he ram leh he hnam hi kan thlahte chhuan thumna, chhuan lihna, chhuan sangkhatna pawina an lo luah thei tura kan buatsaih a kan siam hi kan mawhphurhna a ni. Tuna dam laite hian roreltute hian mipui mimir hian sumdawngten Sorkar hnathawkte pawn kan tu chu kan mawhphurhna a ni. Chumi ni avang chuanin kan khawi lo kalnaah hian vai rilru kan pu tur a ni lo, kawl rilru kan pu tur a ni lo, meitei rilru kan pu tur a ni lo, Mizo pa chuan Mizo pa rilru kan pu tur a ni tih hi ka sawi duh a ni e. Ka lawm e. ANZ channel hi lo subscribe la, lo like la, lo comment la, lo share ang che. In zavaiin Vawiin ni hman nuam vek ule, ka lawm e.